Isua an hruai tih hi Luka bung hnih chang 25 atangin kan chhiar ange. Tin, ngaite Jerusalem khuaah chuan mi pakhat a hming Simeon-a a awm a, chu mi chu mi fel tak leh Pathian ngaihsak tak a ni a. Israel te thlamuantu tur chu a nghak reng a, a chungah Thlarau Thianghlim a awm a. Tin, Lalpa Krista chu a hmuh hma loh chu a thi lovang, Thlarau Thianghlimin a lo hriattir tawh reng a. Tin, Thlarau hriattirin Pathian biakinah chuan a va lut a, Nausên Isua chu nu leh pa in dan pa ngaihna chunga tihsak tur an rawn hruai luh lai chuan ani chuan a lo kuang kuah Pathian a fak a, Lalpa, tunah i thu ang zelin i bawi hi thlamuang takin i kaltir dawn a, i chhandamna mitin hmuh a i siam kha ka mitin a hmu ta e. Zentel te hnena i eng puang chhuak tur leh i mi Israel te ropuina tur chu, a ti a. Tin, hei hemi bakah hian kan chhiar belh leh duh chu ka hlen kut an kal an haw lehlam kha a ni a. Tin, heti hi a ni a, Bunghnih chang 46ah Ni thum chinah chuan Pathian biakinah zirtirtute zinga thu a an thu lo ngaithla lo zawtin an hmu ta a. Tin, a thu hria piang chuan a hriatzia leh a chhanzia chu mak an ti hle a. Tin, a nu leh a pa chuan amah chu an hmuhin mak an ti hle a. Tichuan a nuin a hnenah, Ka fapa intizia nge hetia min tih ngai teh i pa leh kei inthlaphang takin kan zawng che ni, a ti a. Tin, ani chuan an hnenah, Engah nge mi zawn ni? Ka pa inah ka awm tur tih in hre lo em ni? a ti a. Tin, an hnenah a thusawi chu a ngaihna an hre lo hle, an hre, an hre lo va. Tin, an hnenah kal thla Nazareth khua chu an zu thleng a, an thu zawmin a awm a. Tin, a nu chuan chung thil zawng zawng chu a rilruin a vawng reng a, tih hi Tunlai chu ka rilruah a awm a, Isua eh kha tlema lo puitlin hnu khan a nu leh a pa te nen khan temple ah Pathian be turin an kal a, an thiante zingah an haw lam khan a tel ve tur an ngai a, thlamuang takin a nu te kha an kal a ni, nu leh pa te kha. Amaherawhchu chu ni thum chin an kalah khan an thiante zingah khan a han zawng a, an hmu ta reng reng lo mai. Khawnge an ti a, thiante an zawt ta tuman an lo hmu si lo va, an let leh ta a ni. An let leh a, a rawn chhuah la temple ah khan an zu hmu leh a ni. Hei hi ka rilruah tunlai social media ah hian an sawi uar khawp mai a, kan nunah hian Isua kan ti bo thin a, kan lo hnutchhiah thin a. Isua pawh kha nu leh pa te khan an ti bo a ni. A thiante zingah an zawng an hmu si lo va, khain an zawng an zawng an mang ang kha temple ah mang ang takin an zawtna khan an va hmu leh a ni. Keini pawh tunah hian kan nun a lo chau a ni maithei. Kan nunah eng emaw beidawnna emaw khatiang harsatna chi hrang hrang te kha kan lo tawk a ni maithei. Amaherawhchu chu kan lo theihnghilh tawh thiante zingah eng eng emaw ruihhlo hmang tein emaw khatianga kan khatiang kha chu Isua hmuh tur a awm ngai lo va. Amaherawhchu chu Kohhran ho inpawl khawmnaah hian vawinia kan zing angah te hetiangah hian Isua hi a lo awm thin a hmuh tur a awm thin a ni tih hi ka rilru a lian em em mai a. Chute chu tawitein kan sawi duh a, Isua hi hmun dangah ai chuan Ko a Kohhran ho te inpawl khawmnaah hian hmuh tur a lo awm thin a ni. A nu leh a pa te pawh kha thiante zingah an zawng a, eh an zawng an zawng a, beidawng takin mang ang takin Isua kha an zawng a ni. Mang ang taka an awm hnuah khan temple ah an kal a, Pathian mite inpawl khawmnaah khan an va kal a, tah chuan Isua an va hmu a ni. Keini pawh tunah hian kan nun hi a la mang ang lo a ni maithei. Nakinah kan mang an hun a la thleng tho tho dawn. Kan mang anna a lo thlen hunah chuan Kohhran hote inpawl khawmnaah hian engtik lai pawhin Isua i hmuh tur a awm thin a ni tih kha kan sawi duh a ni. He tawngtai hona kan hmang anga kan zavaiin thingthiin tawngtai la Bethel hmun a nih angin a tha nge. Kan thingthi vek anga kan tawngtai thupui turah chuan mahni kan inhlan thar anga vawiin kan hun hman tur zawng zawng te Pathian hruaina kan dil leng a. Hetianga hmun tha hmun nuam Pathian min pe te, hun tha leh boruak tha min pe te Pathian hian lawmthu sawi chungin Tunah kan zavaiin ṭhing ṭhin Pathian thinlung leh tih tak zetin i lo be teng u. Lalpa kan Pathian khawngaihtu Khawngaihtu Lalpa kan chakna Pathian malsawmna zawng zawng a min vur a min petu Pathian. Vawinia hian Lalpa kan chak lo nang angin i hma kan lo kal e. Lalpa nang chu kan hmachhuan Pathian lo ni zel la, englai pawh hian kan duh ber lo ni zel ang che. Lalpa kan chak lo na ti hian i hmel lo lang tur min lian tir thin a, min lian sak thin a. Khawngaih takin Lalpa hei helai hmun atang hian nang a rawn au che a ni. Lalpa.